Namchom pasal cha kap leya bungli na ziak tu nga kalian pui chiar tu silal ngai zwali chutia lal nge in khwa an chen ve a han phal sak chu an lom hle a tu na chuan zo pui khwa le tui dik tak an ni ve ta kap leya chu chen rual ngai na mi ani a apum ruwa alianin a mel thaboka tlerol ho en a hlo chin hle chen khat lo thlir zui dau dau tok la bolo nula tam tak pon kap le chu anun dan tlom tak awang le aya u zok te aza thiam em awang chuan an soi zui fo chin ani ngopui hnuaya seilian ma ni se mihring nun phung chu aman chak em ema thatam po avei ma chuan engkim mai chu athiamin mi te en ton tur khop chuan anunga sang thanga chuan atupa chu thu thatin reng ashila kap hle chuan apu thu soi chu angai thaliam mai ngai lo ani kap hle chuan thangkam le savave ape hle a silai tel mi alo hian sakhi sangal ti vel hi aron hon le zeu china mi te makti a hlo ema lal le upa te le pasal tha te beng po thleng thuai renga feinen chawa chutiang that thei chu lasi azol ni ang ti alo soi tok pon om nuk reng ani tu khat chu an tuk chuan ei lai chuan sang thang chuan taite hei ilo puitling ve don tereng maya chenrual ngai na mi ini a nakina ichian te nen eng emoti in laram chuak ngei dona rammu pon in chwa alanga yang a enga po lo ti in lo chuak ni ula mi pafa chuan pal thil tong thei vek kan ni a ma ni sahim na du awanga thian te tlan san emo phat san emo tingai suang che chutiang ti ching mi chu mi doi ber an ni nga ye a han ti dap dapa kap hle chuan apu thu soi chu apom ani ti sha tak chuan alo bu ngau ngawa ngur sangi po chuan taite ipu thu soi hi ishereng don ania ipa po kha achunga diklo takaro rel ani lai khan tuma puitu anei lawa lal ro rel na kha diklo ti murengin mi zong zong kha an ngoi tlat si anni anga mi doi zep kha chu ni velul su ang che o ti in aril ruwa alo veiruk em le tu ma bula ala soi ngai lo chu aron soi chuak ve ta phong mai le chu thu a soi lai chuan amit tui chu a khapper saka chemte khatiang thil kha ngai to chua achul to love nat na bag engma min thlen lawania soi veli chuan alo ti vata sang thanga po chuan ni e chemte inu soi ang khan thil chu ani tur ang ani zo vek to e taite po iti shil hailu tuk do ne aron ti ta ka chuan ngur sangi po chu angoi zui vele maya ma se chu thu asoi chuan kap hle thin chu a khei ta zar mai apa chunga chuan diklo taka ro rel na athleng ani ti chu khodang pasal thate ne nan in ti boina awanga thi anga anu hne na changa alo sha chin kha chu anu nge chuan khati khan aron ti le si sang thanga te nu pa nge po hian kap hle sha dan kha an lo sha thin dan ani a tu na chuan an lo sha thin kha adik lawani ti an cheve ta chi a kap hle chu mi zong zong makti khopin ado theya mei thai le pachia te angai sak em awang chuan zolbuk tlangwal te ti ya po soi chwa a hlo ta fo mai min diriam taka an han ti chang te hian khinglet lovin ama thiam na nge ya po ngai dam adil mai zela ngur sangin chung thil a han mu chang chuan a thin lung alo na ve ngoi china pa tel lo le tu ma en kol pui lawa alo pom seilen chu anat aphal lawani ma se ama kap hle zok hian kanu enga tinge khatiang mai maya iril ru ilo ti nat du ka khwale tuite mel ma asiam hi ka du hleinem en ta che tu man min hwa zui to lo hi midang ne na kan in rem theina ani don phot chuan ka thisen po hi chwa kang miang nima sela ifapa hi ka toy zep ti na ani lawania o ti in
kap hle chuan anu chu a hnem ve fo thin chutia a fapa in a han ti chang chuan ngur sang ipo a thlamuang hlia a hlia a fapa chu no pangte ma ni se in nga na tlak ani ve to hle in sia a aril ruzaw zia le puitlin zia a mu phei chuan mak ati zok hial ani mitin mai chuan fawang ol len hun chu nuam ti takin an hmanga sang thanga te pu tu po bu seng ala hun lo boka ramlama an in zui chuak ni tina sapel tura an chwa to hi chuan kutbeng hon hi chu an nei ngai me ulawani sang thanga chuan atupa chu mishing pa ngai ni lo hial angai chang anga hle a acherang em mai le arem sha dan chu mak khan ti lo chi rual ani lo asabe tur te hi ashe chiang ema ama achak boka akut thla khana in ram sazinga telve ang mai chuan an kho sajia chu ashevek emoti mai tur ani tlatani sang thanga chuan silai chu han keng ve chin bok ma se aka hi chu atam lo hle a atupa mi bik ni tura khwanu na lo ruat midang te thik na laka ven himna na keng ve chin anima azok ome chum khat chu an zaw lam panin an in zui chuak le a bu seng ala hun lo deuh awangin an bu chu zu walaka him lo thli thlai tura kal an ni a lawan thlen chuan thlam tlai tlana thu in vaibel chu zu in an han thu chol dera chuta sang thanga chuan taite nangin thlai ra eng ilo lo dap khom la lo chunga zuwa a chwa le chwa lo kalo bi kwal thuak ange voin chu riku mi pa ne na kan inri na korpui hi zo tha ila toi to muala si kha izuk en koi lok te ang mani khan mong kai thleng ka zuk kala sanu thar ka munwal maya be sei tur alo om ta khlawin ka ti dewa enge ingai dan ni vele aron ti chuan ka hle chuan ole iti dan kha acha ani mai sa ero kan langa na sa ania alo ti a mai maya bu kan han senganga chome zongin kan chuak man to kher lawang naktuk lama po wak chuakila kalauti asin izara sa kan eina samal mal he a kan chen om khoveng te pon azar anzo na sanaro ma se kan lalle upa te le pasal thate makti chu kan hlode uzonga ni an pu tu hian la si an zol ni ang min lo ti tok pon om hial o masin a han ti char sara ka ple chu lo nui de hakin kapu la si in soi te choka a om tak takem ni le thon thu mai maya kalo ngai dewa tak te ani ngai chuan mu ve chu achak om hle mai ti in alo chang thuaya eng emo chu an soi zuya thisena inzom na omlo ma se anni pu tu tluka in ngai na le in mangai thiam chu an ombi kher lawang ti chuan thaira tlem zong an la a zuwa pon za angai boka chonhutlang hervela chuan te tomwa lampan chuan an inzui chuak le ta na a sang thanga soi angei chuan ngopui chunga chuan sanuthar tak chu mu tur oma an korzo atang chuan te tomwa lampan chuan an perkaya chulai mun chu athinga lianin ango khup to a aramla chu a phar zawin ngopui hnuai thel hun hnuai han jet vel chu anuam hle ani kap hle chuan an wawa tanga hlalote a chu tiang hun alo om reng chu mak ati hle a ngoi reng chuan an kala sang thangan si omna mun ni a soi an thleng chep ti a chuan a hmasa zo ka kal kap hle chu ding te ta sang thanga chuan engthil nge ni ta ti a hoi deuh ha chungin kap hle chu awamit mei zewa kap hle po chuan lo mit mei ve zewin an din na thang siang zaw kung lian tak lo ding to lur mai zara chuan zobuang lian thatak lo ban zoi chu azuk mu ve ta sang thanga chu aril ru boy kher mai aka pani chuan sadang be sei tur a om to don lo ti a sha chiang si han ka lo ngot la chu a uin thil ti chi a angai box si lo kap hle chuan apuri ru tur chu shathiamin kapu tikhan lo om ro o asa atui don mai tia a fe chu vilik thawin zobuang omna lam chu apan ta chema sang thanga chuan
atu pathil tum chu a hlotlin a ring lo hle a sazo omna zar la chu asang na samai chi sazo khofu chu soilo a omna zar po a kho thleng chhozavin a ring lo ani ma se atu pa hian voi tam tak thil theilo nia angai alo ti thei fo chin awang chuan be seina chete chu anei tho mai kap hleya fe kho tur chuan a in ring pan to hle a khorem tur chuan sa chu a om du tlat lo kap hleya ning deuh chuan thom chu han nei zewa a sapel lai chuan thom dang lo chuak chu a sherang kher mai rang taka in her ngalin alo omna zara tanga zar danga pakai tum chuan a han zuang phei ngala ma se anwaya chuan khwanun mi bek ni tura adwan athil tum to hla ve mai mai ngai lo chu a om tlat mai a pakai na tura zuan thlen ma chuan a kat dora leila ma chuan a hlom thlata nol mai le taite khwa wangte vo bik ininge ye eng tiang takin ron la thang lian chhozel takang chemo sang thanga chuan ama sha tok lek chuan a han ti sapa ka phleya zobuang akbor lu achunga ron chho chu lo nui varvarin e khai nang hi la si zol an soi fo thin chu ini rawang ka ti an chanchin khashelo om dewini oma tu na de hian kan bulvela hian an om hian lo mo alo ti fiama ka van nei mai mai ani hi la si zol pui tur om tak tak sila chuan kan pani hian kan ram chuak to nang an mel thadon si a ibula om ai chuan ka thlang ngei don si a ti in alo nui zui ve hak khaka zobuang ron phor chu alo lian kher mai fei chu sazonak dinglam atanga kho ni in anak le lam atlang na hnu ma mu tur po a omani tu na chuan sadang han kap to lo po ni se an rap moi mok tur an nei belle don tho a ang khop mai si chu an va thlenga an rin ang nge in alo lun nge mai ma se khwat lai lam alo ni to awang le hlotling to an in ti awang chuan an ho san tari a bu seng hunna zuk chan mai rem tur chuan thang te chu an do ta tho ani tlai khat chu kap hle ten zan ri an lo kil mek lai chuan lalfa pa do sang ali a thian te pahni chu kap hle te ina chuan an ron lang ve hlol maya ramza va hi chu kap hle nen hian an in hnim nai ve viawa zolbuk thing noi an fom lai pon an lo in zui ve fo to china sawa po voi thum voi li ve chu an lo ve dun to nge ani lalfa pa do sang ale khonbol upa fa pa ramza va ero in mu ve chin bok ma se anin kop ngai lem lo thung chutia an ron lan ta khlola chuan kap hle nu ngur sang chuan e ramzao nangni ho chu in ron lan ve te miala engthil chunge in handua arem rema khan lo thura u alo ti thuaya a cho ti han e kham phot ula cho in va e ma ve mole kap hle voin enge iti a ramza van ron ti chuan kap hle chuan engtilove ar in thom thatna tur thing tuai kapu mai maya do sang ale lom sang chu enge in dua kan ina te in ron chuan kai ve te tlata a han ti zom zata do sang chuan englawania naktuk chu I man chuan lui kalpuya kan ron som chia kanudam korkhian sanga e achak dewa lom mole keini ho ringot kal chu kan hlo cham kan hlau deuh si a kan ron pur top mai chi ani e aron ti a e khai lalnu dam lo po kan lo she ve reng hlei nem keini chung zong kan bengwar lo chin mange enge tu na a an to a sang thangan alo ti chuan kapa chu mani po khan ka shil reng che kha thil shil la hi isherei theilo lutuka ngur sang I chuan alo ti a ipa thil shil te chu asherei lo e mai keipon ka shil reng alom soiveli po chuan alo ti ve boka kap hle chuan ke telawang hlotlin bik thu va om su ma se ti tur em ka nei lova ka chung te thu hi ani mai khoi lui nge panila in ti renga khwai lui pan kan ril ru ka ma se itel ve lo chuan do sang pa hian kan kal aphal lova min kha chiang der lo khian mi hi a ring lo ve ringota fiam thu ti hian aron ti a an han nui le dar ri a
tai te chutia kan lal nu berin sanga a e chak te ani chuan vakal ve to ma se in va fim khur hle don ania o kal tlai lo ula in ron hol ma le don ania sang thangan aron ti chuan an hlim tlang kher mai ole zan in tan chuan kan du tok phot mai anga a toy tek tok hle a I kaini pon toy kan ti viau mai a ma se ro kholna awang liao liavin a ai sei kan ron chop chuak theilawa min lo she thiam sham ulang zan in atang chuan zantin ron da kan tum to anga le peka chuan sei tak tak kan ron da to don ani chuan min lo ngai hlut sak hle ti kan shatin kan lom em a min lo subscribe zel turin le min lo like a min lo share sak zel turin kan ngen chawa chuanin charlik lo like te a omanga chungte chu min shil she lo ula chuanin min lo ngai kha sak zel don ya kan ron da in tan thei top kan lo chwa zelang kan lo me